ka channel ak lo lom le vek a che u voin tu hei berul le bai bing marcha pui tomato pum ni nen le an thur hi kala tilang lawa ta hianin heng ho hi chin ne chau ka chhum dona ajino me tan jan ajino thak tel kha poi lawa ajino ka thak don lo ke ma chuan heng ho hi ka chana nga ka chhum dona a in me lutuka in la siam ngai lo chuan in lo siam be chin don nia ka siam dan ne ka chan dan ber kha a bul tang top thleng in min lo clear chha sakanga chuanin min subscribe tu te hoi takin notification te kha min lo on sak ula ka video te min lo hmu sak ve zung zung thei nan chuan like te comment te kha in dule min lo pe ve thina nga min lo pe thina nga chuan min la subscribe lo tan pun min subscribe thei reng min lo subscribe ve ula ka lo mu tang chuan ka siam pol tur ho kha apum khanin ka silfai vek ta a chuan bai bing po ka khe to ta a chuan heng ho hi ka chana nga tuisa thak kher po ngai lawa tuisa pun du chuan a thak thea tui vuta po kha chu a poi lo ve ve ta ni bai bing hi tle min har deuh dona a chhum chung hi rei deuh hlek mai theya an thur hi chu a hmin dona che ka thak dona a hmin hma em em an thur hi chu chu me mai an baya te po a hmin hnuwa che kan thak thin ang che kan tu na po a berul vel min vek to hnuwa han ka thak anga a hmin ve zui ngal mai don nia bai bing hi tle min har deuh hleka huna du reu topa thil dang zong zong ai hian tunlai chu bai bing le berul om hun ani le to a siam dan tur shelo te tan han in lo tang kai puya in lo hlok pui ve nge ka bei se ya in lo siam be chin do ne atui reuh lu tuk a hanga marcha pui aya po hianin marcha mu te po marcha mu thak deuh hlek te po ka tel ula tui thei tho me hetia chhum hianin a hang du reuh lu tuka in lo ti chin ve nge nge don nia chuan tui lum emaw tui vot emaw a thak kha a pui lo ve ve ka ti kha chuan tui lum kha ka hmanga keimah chuan du chuanin tui vota po khanin thak ngal thei ta an induction ka hmang dawna voin chu induction ah hian ka chhuang anga chi che ka thak don ka ti to kha chi ka thak to a ti khan chhum char char kha ni to mai chhum ve le kan chhum anga a hmin a berul le a thil dang a thlai dang ho hi chu hmin hma berul po hmin hma a bai bing ber hi hmin har dewa bai bing hmin hun hun na khanin an thur kha ka thak anga chuan ei thei le ngal mai don ni in lo ti ve chin don nia in thir me lo anga tui reuh lu tuk bai bing ngai na tan chuanin a tui reuh lu tuk
an min lamani to ta a lo an thur po kha ka thak tep to ta hey video hi i keng lo ka zeu zeu wang hianin azawai zong zong kha chuan ti lan a har ta a tuna chuanin a hmin to a bai bing po kha an thur kha ka thak le ta chiani ka camera hi ti man ka ken awang hian stand kha ka hman lo awang hianin ei enge a light om dan kha dik lo a hmel hi a dik lutuk ataka chuanin a hring beka a tui hmel ngoi ngei a tui reng boka he thil hi in lo siam ve nge ngei don nia chuan in lo hlok pui ngei po ka be se a chuan light khamin lo pek sak sham ula kalom ngodang an thur hi chu hmin sa ka ti to kha tian a sa kha na ur chuan a hmin nga na ni mai chuan off tap to a min lo like sak anga min a thei chuan min lo comment sak anga min la subscribe lo ti pon min lo subscribe ve nge ngei don nia chuan min en tu zong zong chunga khan kalom em em e